la char char dik a. Tin, biakin tlak lam leh chhuah lama kan zauhna ah hian a dawh hmasa piang kha kan nu phei zel ang a, kan insiam rem ang a, a tam ve ber kan inhlawh ang a, tih rual chuan kan hming ngun lo anih chuan Centenary Hall ah pawh hian tlema kum upa lam deuh thutna mamawh deuh tan chuan kan hawn sak tho dawn a ni. Amaherawhchu thalai kha chuan upa lam deuh kha han kian thei deuh hram hram ila a tha a ni. Tin, hei Bethel Hall ah hian Kohhran lengkhawm a la kal zel dawn a, a thei hram chuan Bethel Hall ah kha chuan Chu hmun chaw ei lo ah kan siam a, kawngkhar pui pawh kha tul i nih chuan pawn lam atang khan kal hmak mai ula ka chhang e. A luh lut fal awm lo ah kan siam a, he lam zel ah. Aw le, fatu mahni counter ah tunah hian awm thap tur a ni e. Tawngtaina kan nei anga chumi zawh chuan ruai kan kil zui mai dawn a ni. Van ding lam pharin a. Hallelujah! Hallelujah! Kan Pa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu. Krismas ruai hi kan duh hun hun a buatsaih thei loh tih kan hria a. Vawiin erawh chuan Kohhran ho min duhsak avangin. Kan ruahmanna apiang tluang takin a kal zel a, kan va lawm em lawmthu kan hrilh a che. Vawinia hian Isua zara kan chan zawng zawng te vangin i hming kan fak a. Lalpa, he khawtlangah i ram a lo thlen zel avang pawhin lawmthu kan hrilh a che. Tunah hian mipuiten thahnem ngai taka sum leh pai kan remchan ang. Lalpa, nangmah hmangaihna rilru pu a kan pek khawm hmanga ruai kan buatsaih kan kil ho dawn ta. He hun dar karah hian Isua kan chawi mawi e, i hnehna kan puang e, khawngaih takin kan ti thei bakah heng kan ei lein turte hi ei sual palh theih. Lalpa mihring inchhiat pui thei a ni tih kan hria a, chung avang chuan i hnenah heng kan ei lei tur zawng zawng hi tuman kan ei sual loh nan i khawngaihna kutah kan rawn hlan e. Kan taksa tan hriselna, kan rinna kawnga min ti chak tu, i rawng kan bawl zelna tur kawnga kawng dik min hmuh tir tu leh Chu kawng dik zawh thei tura chakna min petu atan khawngaih takin kan za tan mal min sawm sak ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista mingin kan dil a che. Amen. Arsa hi centenary hall hnuaiah aw le kal tlang ro le ba aw pu buan a kha i aw te kha centenary hall hnuai a ni e thu thla ro le ngaihtuah bul han tan teu le kha lamah khan sa eng lo hrim hrim in awm a nih chuan Kohhran Committee room hnuaiah eng tlama ei lo tan eng emaw ni ei tur a awm chu chu pak tur a ni. Sa ei lo hrim hrim kha Kohhran Committee room hnuaiah aw arsa ei Centenary Hall hnuaiah Bawksa red light tank chungah bawksa phekin tur leh khawpawt phunna tikhan bawksa eiin dispose thei hman tur a nei loh chuan eng dang a awm ang. Sa ei zo piang kha kan lo ruhna lamah hian chhuah leh tur a ni. Tin, chhuak tum tlak lam leh buan lamah kan hun rin tur a ni a, Petrol hawng ah erawh chuan tumah ruai theh phal a ni lo. Tlangval, tlangval tho hian mawiin a lo veng dawn a ni. Kawngkhar pui kha tumah an lut thei dawn lo. Chu chu Taikhawk ka in a ni a, tih ruat vang lo kha kan duh a ni. Mahni kan bo tu kha ka tu tum ve takin pian chu ka va rawk in mipui kha bik chau thei na lai kha chaw in pek na lai tur awm ang pawh kha tlem in hian in line na ah hianin hmun khat ah khan tam thur lo ula line hnih ah pawh kha tih theih a bawk a dawr hmasa piang kha Hetah biakin sir ve ve ah hian thei zel tur aw Colin pakhat hriat tur Vairam lam khan in lo hre lo pawh a ni. Tichuan te lo kal thei lo ta chawhmeh a dawh thei Centenary Hall hnuaiah Eng sama ei lo tan committee room hnuaiah bawngsa biakin tualah leh chaw chhunna hmunah vawksa tengki chungah thukhawma Pu Lianzathanga te team ah khan bawngsa hi a tui hang nen a san nen a awm a chu chu Duh a ei tur a ni. Biakin sirah lehlam lehlamah hian inrem phei zel ang aw dawh hmasa apiang kha. Centenary Hall chung kha chu tumah la luh lo phawt ni sela a ngaihna awm ang lo a nih loh chuan tih buak pah lo kha.